Zau tu ip clear tu te chi bai vek ule zan in chu thului deuh to si ma se ngai nom tak si te Lawrkhawm kan tum thung don ani ma se atak nge ni hriat te hi chu ami de dan adang deuh kan ti ani kha pakhat na manlai Mizoram Thilmak ziak tu ND ke zar zo liana kumsang hi le pakhat zun thatop lam anita in ka hria pisang zuali theiriat zirtir tu ten choya min soma an in kan lut chu kan hoi kuala seleki moi deuh mai banga an tar chuan kamit alanghal zak maya chutia ka interest nia a hriat nu chuan pizuali chuan Art and Culture Department exhibition a po loman pakhat na alat ve to sin ti min hril ngal vara engti an nei nge ti ka zo chuan choi khama muang chang in kan soidon nia atia choi kham chuan thingpui hang in pa in seleki chungchang chu a sei chhun zoma seleki chu an tan toy to thu te la si ho chuam ania tu manan ka ngam lo thu te a sei chuan ka benga ver hle maya he sele hi chi tha turin ko sang sang afang kwal thin ani ome pasal tha then khat chuan sele chunga chuan la sinul la chuang an mu thina ka thiang lawa an ngai ani ome huna local zela he sele hi se som pasal tha soya soilu bunga chuan alo kap thu tamai sia la si ho thin rim chuan pasal tha soya chu an soi sar thei hle in an soi achang chuan abo pathona apu vu thin an tia achang le alu a thon thin din an soi chu wanga soilu bunga tia soi an ni bok ome he seleki moi tak hi akol tu apiang andam lo zel an tia theiriat lal putar chuan a otlat mai sia an banga atar tira chutia atar nu chuan a fapa tlangwal chu adam lo chhun zom ve ta ngala ni kho hreloin a oma atong vai chuan sele in kathin adut ngur ati chuak thine an tia chutia anat lai chuan daya seleki chu anda a silai ten an kap thina tlangwal po chu a thavele mai thin ani ome ma se an lal putar chuan a ot ngang aniang chu alo walak tir le thina fa te chu an piang le zela lom atie an ti ti chuan tlangwal po chu a thizui ve ta ani ome he thil hi amakati em awang le Zofate thein pisang zuali te an la dam lai ani awang hian ukaron ser ve du cheu ani e pani na kha sakhi kha ziak tu hriata te a kha kumliam ta a ka sakhi chang tur in akchuak kha man mo lo zetin kain siam mela ipte puya chem ka thola ka ul bun mal upato zet chu tel chulin ka rutlela maya silai muip chu ka konga rengin ka ul bun chu adot ngoi lam hoi zongin ka ipte pui chunga kan a chil le zan maya ka bike nei chun rim tong ti hriat zet a pitar to ani hi minti sak luai chu kan thut niam suta running turin kea in ra kal karwala kong chuka kati nun nuwa pitlangi dora chang thop kan labale te a ka fak kur du nuwa ku varau cheng ni man ka bat sak le thei lau mai ti chuan phur takin ka tumram bel lei kon lampanin kain khal chuak ta vut maya kong dung metal road a kilometer ruk zet ka tlan nu in zip road metal lo zip te po tlan to ngai lo na ka peng ta a kilometer ni lai kala mabak na a thang te do chop ngai lo le a mun kal khan rem ani boka khong ha tlai pa in film khur le muang changin ka tlan det a kong chuk chin ka thlen ta ka chuan ding cholin zun ram ka thiara ka vai hlo chan dip sa chu kan zial to torot ata paktul tulpain kong chuka chuan switch off in ka tlan tran le ta ta tang hi chuan thui ani to alo buka ka man mo lo kher mai ka zai thamai maya koi ni chin kan nga na tur mun kala thleng lawang ti a chuan kong chaklama sakhi han huk thut chuan min ti ding chot maya ka chak lok maya chuan aron huk non le that mai bok thom dim takin kain hung soka ka silai lek chukin amu ka thuna kong kam chaklam panin ka phei wata sakhi kong ron kan tum ni in ka ringa
phur takin kong chaklam ko niam lai chu alo chukna tur ber ani ringin kalo en uluk khopa aron huk non le chia chuan ka chan mun chu a fu ngei ti ka hra chiang ta chanu dar thum vel ania thli po chuk zong in a tho a konga aron tum thlak ma chuan min mudon hau si lawa karin lo lama hlo tling donin kanin hria a kalom hle ani a thawng po ka hre thei ta aron ri thla zela kom na lai chu ko sang lai ber ania kadung ban vel aniang mual rem lai ni in azing zum lai taka kongdung chuan atan tlanga kaum na atang chuan thanglam zongin a hniam thatial tiala mau tu khat vela phei chuan ko bang chu khu pai na sang to lo hialang ka chung zo na tang chuan a hniam lam chu a pan thla zel ani ti a thawma tang chuan ka hre theya ka rin ai na thawma na tlat mai ma se ka phur na awangin chulam chu ka ngai tua zui lo ka silai cheng chu kawin a kom po ka dara ka lo chuang lok diama aron lan rual kap ngal thei tur chuan ka lo in pei at mai ani kong thleng lo deuh tur atang chuan a ke ma aron langa alulam ero ka hmu thei hau lo a sang la ti nge ni a tlum le a ri thla zui le sat sata thing khoi lu kung bula fa kung tliak chor bukar atang chuan a ke malam ria thal chu aron lang le ma sabera chunglam ero fa kung chor thar na buk chuan ala hlia adin wang ta ka chuan tin ran chungin kalo ngak ve thunga ma se thom ron chuak chuan ka beng a ver kher mai mei chelung chetaka hanin su thlap ri ani tlat maktia ka an phuau lai chuan a ke hmalam chu a che sen zawa konga chuan nula chon nal zet hi aron tum thlata chak mai ka makti chu chet na chang reng ka hrelo kong pui chu muang changin atan tlang pheya nula nal tak ni in ka hria khu changin puana bi nge a feng ka ti don a rong ero a trial lam ni in moi takani a var sar ang mai ni in ka hria a sama sei nala among bor chung chia a kong hlia tok chi si in a kal zong chuan an tla siawa a mai veilam chi ka zuk muwa a po pheu mai makati zia kha ka soi fia thiam lo lampo ka hre chang lo reng ka mel om dan tur kha ka mi thla pon ka suang tu thiam lo kong thlanga alu bo ma chi chuan kalamaran hoi chawa a mel han that dan kha o tu mui le thin lung ma hian midang lei ho bel po ni se an soi fia thiam lawang a mel ngui rai le mit meng dul rai mai chu ka mu chiang hle a thatna bel cha tu ni zok hian ling ka hria ma se a torna mel ero kha chuan min fan ne hle thung ti chuan kong sir di hmuna chuan alu zui ta ani apil bo tur mong lam chu sakhi thau tak mong lam ani le loisi a mak ti awanga chet na chang po hrelawa kadin wang nu chuan ka in thing hara alu thlak na lai chu ka zuk bel chianga son tlung lei nem thalaya chuan sakhi hnu ka zuk muwa kong lai vai vut zinga a kong kan na chu ka bi chhole zaya sakhi hnu hlir alang tlat mai mihring ke hniak omang ka hmuta hau lo vai vut atam viawa hniak chu chiang taka lang thei ngei turani ma se sakhi hnu chi alang thung si makti awanga ngai tu azui rau chung chuan ka bai ka chuangin ka chan tum na lampan chuan ka inkhal thale a ril ruwa helkam nei reng chung chuan ka chan tum na hmun toi to kung lian zet chu ka zuk thleng thla a kan fang lora sakhi hnu lo hniak dep tup mai le amu a cha chuan te kan hmu ta ka chuan ka phur thar le ta hle a thang te a lonin ka thuta wanga ni po kol kila suk chen lo liam ani to om lo ve ka chan huna phei chuan ni alang to lo tlai ni tlatur nim roi mai le khodul rai mai chuan lunga tileng vong mai ngai tur em nei ma suila bo ruak le khom dan chuan thin lung a hne em a lung a tino ngul mai chan chuin ring em a ka thut ngoi reng lai chuan ka chung lama changkak ron virwat chu ka hmuwa in rin na hun ani ti ka hria sama hruai ani awangin in hmu tir hlau tak chung chuan chet po chengam loin ka thut lok a
thlan thla ringot ka ngai to lai chuan ka hnuai lama thaw ma lo chuaka ka zuk bi thlavata ka om na ke kung tia vel zeirum kung hrula chuan aron lang sen zo zowa a toi to char che vel ani ngei ringin ka phur khopa ka chung luka thlan thla fureng kha ka han ena alo om to lo phim khur thu hla kan zong kwal le te a ka hmu tak lawa chuan ngai tha takin sakhilam chu ka ngai ven zui le ta a toi to kung hnuai lama alo in son to a fai laia alo lan hun ngakin ka silai chu kan lek rema ka lo ngak ta ani a tak sapum po ka hmu thei zeu zeu amam tha in a lian hle a mei toi te chu a hem tar renga toi to kung sira aron chuak phei chu a tak sapum pui alang thei ta ading chol data alu ron tun chuakin a hoi val vala ka silai chu lek ko in a zak doa ngei ka tum chuan ka met per ta ani azuang zoka atum le chu pen ni vel akala ading khur zoi zoya boite ati ta vong maya ka multhi ading ur mai a op rupa atal khur chora ake aleng au awa azuai tarai raya kale cha chang theilo boite ati vong ri kha ka hra chiang e mani ka thawa mi mana ka tirel khur der le ngal ma se cha chang zui hau lawa ale reng ta ga chuan ma ni sarwang po han hlom ngam lo ngot chuti in kai thing hara ka chan na chu ka chuk san ta a kan khoi tur chu ka tim viau na kan kai level po eng em ati tak lawa chuan kamuang ta huaya alian thareu kher boka arit phian mai kep te pui hruya chuan a ke hmalam le nunglam chu le lama nangin kan phuar beta ka phur chhauta ani ka bai ka chuan ton betin kain khal kho zui ta ngala khuwa po thim lek to a ma se light ero man alangai lem lo kong chianen atlan chak theilo boka muang chang in kain khal dat ta kallama ka thil hmu na kon ka han chuang chuak chu konglai sakhilo ding zan mai chuan min ti ding chiang ngei mai ka silai kan chu wata chu sakhi chu kalam hoin voi thum ngot aron huk zona amit tui luang ngo chu ka hmu chiang ngang mai ka po ka tum buai lo min ti lung no ngul maya kong sir lama aliam tur hanin sur ri hlap te chu ka hlau lo reng ka tra ati chuak em ringot mai ni makati in hlau ngai na reng ka hrelo ka chomol vek ni in ka hria nuam ti lo zet chung chuan ka chuka sakhi kal liam ta chu enjoi tumin ka pan chawa ka me en po ka lek chuak tel nge a mei che in su thlap om na chu mau hun chung kong thlang lam mai ani athim ruya wangin ka lai chuan ka zuk ena engma ka hmulo mau hun thel hun mai chu kan chun kual ngia la mu tura om chuang lo kalai tina a en lo lama hlir chuan a in su thom chu a in son zela uhu zon mu chi po vanisu ti in ka leta kain khal ho ta wang mai ani kong kluan mai khan sakhi mi tui tlalai mel kha ka moreng maya kanula mu nen khan ka mi thla an in lan chok reng mai ani nuam ka ti lo ubaka ka sakhi ka te thleng chuan ka ril ru ati nuam theilo ka ngei po chu asa kan han chana tula kan thil vek to rap chunga kan rep te thleng chuan an phu ui mai le ngala mak takani asa pu amin harin a fei em a ka tak le kong ka hmu khan in zomna an nei nge ni ang an huwa te po ka chang le fowa tum nga lai ka kap le nge a kha thilang kha chu ka tong le to hau si lawani pathumna lasinula ziak tu tlani milu lul sang khol kan mi zo thon thu sang a chan chin a tam em a om tak em ni le ka thian nu pa hi pasal thatak mai ania lasinula te point an ngai zong thin ni in an soya ama hi tu na chuan a boral to ani afa te a hril chhon ka hriat chhon ve le ania ma se takani han ring photila an ma ni hi tui kukan ni tum kha chu ram riak mewa sa chang turin ka chuaka mi chul hlui to tak thlam po chete la om ve trek ka
chu tari angal chu karil ru ka amun ka thleng chu ka phur viau maya in ka chua san ma a ka fa ten hlo ting ngei tura min thla na te khan min ti phur hle ani tlai lam chuak ka ne boka ka thlen hun chu atok viau maya zial te ka han zu khomuang le te te a ka zuk zo chuan huan mong lam chu ka pan thlata a reivak po ka thut ma chuan sa thom chu ka hrenghal wata ka hlo tin ngei ka ringa ka lim hle a ka ril chu an nui ver reng maya chutia ka ngai tu na ka lo kom chung chuan khua chu lo tlai to hle maya ka sa chan thom po chu hriat non le tur po om lo chuan a re mak mai mak ti ang reng tak chuan ka chho ta na a atu ga chuan ka kap ngei tur ani ka ti ril rau rawa thlam ka thlenga ei tur ka siam zui ngala mutura han in sing sak pe meu chuan alo tlai ve ta hle maya mutna ka siama kamu fel chu ani tareng mai kamu hil don ta mo tia chuan nula otham nal fashan mai nui ker ri chuan min ti har le zok maya ka han hoi chu meu chuan ka thil mu chu le khovela mei chia ka mu to a zonga chuan awahan nalin awahan vel thate reng em chutia ka thlir vong lai chuan thi chuan min ron chem har kok maya ka thil mu chu ka mi thlai em ni le mutmu ka han tu thale a angai te bok chuan nui thom nal tak chu ka hrele ta ama ang chi chuan mei che mel thatak thom no eng ma in bel lo asam chuan a om vel chu a khu tok le maya thlam kong khar bula chuan alo dinga min lo thlir reng mai ni chu min ron pan pheya thlam chu a ngor dot mai ni chu tiang ang em lian chu ani si lo amak ka tilu tuk chu ka ngoi renga min ron nei ta hle mai min ron bo thuak to a ngoi te arim chu a chhelu tuk tlat rim chetakani khati taka mel thasi kha arim a tui lo tlat min som hlo tin thei tak si lo a chuan a beidong chu khowar ma do chuan min chua san le ta ani kanu pui fanau te le kan khuami te pon an mu ve du ngei ringin man ka tum ta a karin ang nge in azan le chuan alo lang le nge ya ma se dang lam tlat ka che thei mi alo min ron pan zela thlam te chu anging dot maya min ron nei to hle mai ka che thei si lo thei pathop chu in che chon ka tum chara ka kut mor hi ka ti che thei ram ka kut zung chang ka ti che det chu a mu ni ngei tur ani min kal bo san le ta ani khatia che thei lo tura min zem ka lo che thei le ta mai si kha a hlau ani berin ka hria ti na sei ama hi pasal thatak mai ani te reng nen khami nuwa kha chuan sa po akap le zen to lo ani lasi te hi an lo om tak em ni le min hril tu chuan a tak ti in atang na sa ve le kan khuwa hian dula mel thatak mai hi a oma lasi tlangwal nen anin ngai zong tlat maya anin nei ta nge alo rei zela kan khuwa alo lua anu pui le afa te aron tlo don hi chuan kom thanga tang hian aron fai fuk hlar thina a unaw mi padang ten kan khuan ron lu ve thung hi chuan thi nen anon thok to mai thina ran emo mihring pakhat tal hi an thinge ngei bok thin chutia a unaw te an lo kal ve zia mai chu la sitlangwal chuan angai thei ta hau lo maya an hole nu in ram hnuaya ain bei chiama la sitlangwal chuan aru ka anu puite kan reng thei lo na chin te po alo nei ve a akal bo san ta ani thil pakhat kan zeble zuayange lasi mai chia te la mihring te hian fa an lo in ngaya fa an lo nei hian mihring ne na in ti thiam lo na an nei pal lo chuan an fa te chu lasi mai chia te chuan an ei zo vek thin upa ten an ti thin ani